subscriber fel tak tak te in zavain chibai levek ule perfect world episode som pani na kan clear haule do nanga min lo clear chu asak le ram do nia episode in tan tira chuan blue eagle tenu fa chu thlazarin an lo thlok dun dela no pangte chuan luite cham dia ya chuan sanga an lo man meka sia wa chu luisir lungpui chunga chuan muin aloin ngai to muk na samaya sia wa chuan seeking feng chu kovin anti ti dun ta a seeking feng chuan stone village mile sate felzia thu soin ake anti dam sak thu le chung le khat ang maya an enawanga alom zia thu te asoya siha wa point stone village suasana butian pavilion sky pavilion antia chuan cultivation titura kal atung thu te asoi boka siha wa chuan taigu mountain a kala anu le pa te azon mu theinan a power level ti san adu thu te asoya seeking fen a point a rola kalve adu thu asoi ve boka ti chuan siha wale seeking feng te chuan cn feng le khomi te hena chuan training school a kal andu thu te chu soin ti chuan cn feng chuan vakal ta ula va phim khur hle ang cheu dam takin in lo hole dolnia atia ti chuan in mangtha a in thlain siha wale seeking fen te chu sky pavilion a kal turin an kal chuak ta an kal konga chuan an rank ti san nan ram sakol te chu an be zela siha wa chuan sakai pakhat chu bein rin a in to akhir ve neka masaya tukzal thei zela seeking feng point sakai pakhat chu tukzelin ti chuan sakai power chu a blood transformation level ti sanan a taksa a consume ve taboka ti chuan unaw ang main zana te lim takin anin kom ta zela lalin chung pakhat hi lolangin sipai pakhat chuan si pa si en hena chuan record all sam taka break thei tu ran nu te tui ngai na anti chu si ha vanen in anna an nei thu alo rila hei wang hian si yana chuan asipai nena chuan sky pavilion lama an mit len thaturin alo tia ti chuan si ha wate chuan butian gate chu an thleng ta he mun hi female warlordin si ha wa training tura asomna academy kha ani si ha wa chuan atak salam dan chu tidang lamin a thau ta hle maya achan chu immortal riama record tam tak akhuma wang khan mi ten an shelar lea ran nu te tui ngai na ti in an shelara hei wang hian ol sam taka mi ten tunge ani ti an shriat thei lo nan le ama an ngai ven lo nan atak salam dan hi atidang lam ani nakina chuan siha wa chuan seeking fen hena chuan talisman hi apeya he hi ziau in siha wa apek ania he talisman manghian sky pavilion a direct in training na muna alu ngal theya siha wa hian seeking fenan sky pavilion lu thei tura test apal tlang ve theilo ala owangin direct ka alu theinan he talisman hi apeta ani siha wa heroin test paltlang atum thung don ani ti chuan seeking feng chuan academy admission in charge jiang feng nena chuan talisman chu apeya seeking feng chu sky pavilion lampanin akal tangala chumi nu loka chuan chuta chuan female war god le athui hruai te chu ron kalin chutilai muna test nei tura local te chu ron muturin aron kal ani academy admission in charge jiang fei chuan test chu atan ta test nei tura local te chu mun pakhat battlefield antia chuan a teleport veka
ziang fei chuan he academy a admission mutur chuan exam pani pass angai thu te a soya chu battlefield ta chuan circle energy bial chu ron lang trevin participant ho chu chuan power mangin aron bei ta a power aka fu piang te hian test and fail zel ti na ania test paltlang tur chuan he energy circle hi mani power manga vaka fu nuwa chu energy circle chu portala in siamin chuta chuan next level stage kaina tan lu zel tur ani mitam tak chu ka fu ania a thenero chuan test an paltlang thunga si ha va heroin chutilam chu angai tualo le a chu battlefield ta stone treasure chu laknei tumin alo zong ngat thunga hairball chuan stone treasure chu lo mufuin si ha va chu a hrila si ha va chuan chu la chuakin akal tadaya hei wang hian battlefield level dang lo paltlang mek te chu ati thuan op pha ta vek maya engma ti theini hekto lo le te chu an pass ani taringota next battlefield ta ankal direct pha tange ani battlefield ta an stone treasure about takzel awang chuan ziang fei chuan participant te fail the dan tur chu plan asiam ta a si ha chu mundanga lo langin ama chuan second battlefield lungphun hi alo oma chuta chuan he level hi apas du ani chuan gemstone pani anei angai thu alo in ziaka chu lung atang chuan gemstone pakhat chu ala tangala si ha chu mi pakhat hian alo clear rurenga chutilai muna a omlai chuan si ha chu ramsa pakhat ole ang tak mai hian aron bei thuta si ha chuan a bei let ve tangala chutia anin bei na lama chuan si ha chuan gemstone a lai chu ati tla chuak ta hlau maya chutilai tak chuan ama lo bi thareng tu khan si ha gemstone chu aron chu sakta dai maya ma se chu pa chu kharam sa khan amai manga lo hemin chu pa chuan gemstone chu athlau vele ta he pa hi zeukiana ania chutilai vek chuan chuta chuan sakelian zet mai hi alo lang ta avoi khat thok chuaringot po puimia takani ramsadang ole ang tak mai chuan sakei chu a hlau mel hle maya zeutiana chuan lavin atlan seve tadai boka si ha va ero chuan alo thli ringota episode dot le kan lo ngai chang le ram donia